Min ring rawh ziaktu Mels Msc Hrahsel Prologue Min fawp rawh zawi sapin a beng bulah chuan ka ti sap a. Naktuk maia pasal nei tur i nih kha. A hawisawn deuh hmak a, a ngawi deuh vang vang. Min hmangaih emaw ka lo ti thin a, Awki ah chuan a na tih ka hai lo. Mahse ni hi zawng na pawh ni se tih lan a duh ngai lo. Ka hmangaih che, mahse ka nawmsakna tur zawk chu ka pan a ni mai. Ka hmangaihna che kha ka hralah ngai mai rawh. Sum hian engkim a ti thei lawm. Tap chhuak lo turin ka inthunun hram a ni. Ka hrethiam e, zawi sup a tiin ka room a chhuahsan a, ka hriat leh awm chhun chu ka room kawngkhar na zeta khar ri a ni. Ka hmangaih tak zet chu. Mahse i tan hetianga ka tih hi a ngai a ni. A kaw tawpah ka tang si nih hi min ngaidam ang che. Ka hmangaih reng ang che. Ka hriat tham lek a ti chungin ka room balcony ah chuan ka zuang thla zui nghal a. Min ring rawh bung khatna Rebecca point of view Hlim ten i leng dun zel ang aw. Karah hmelma leng vel mah se tia zai chungin phur zet chuan ka sam ka khuih mial mial a. Ka dressing table hmaah ka thu a, a chang leh ka sam khuih chu mic ah te ka hmang thun. Rebecca la rin kim rawn chhuk rawh. Zanriah ei a hun tawh ania. Khatin zai nghek nghek kher suh, i zai thiam lo si. Ka nina tih rual chuan ka tawp nghal hmak. Zanina ka chhuah dan tur ka ni hi engtin nge ka dil ang tih ka la ngaihtuah miah lo tak e. Ka birthday a ni a, kan thian ho a roadside party neih kan tum a. Ka ni hian a phal dawn lo tih ka hria. A chhan pawh a strict em vang a ni. U Muani awm lo bawk a, zanin chu keimah chauhin ka kal dawn a nih hmel. Ka pa, ka ni leh a fanu keimah aia upa deuh te nen kan khawsa a. Ka pa leh U Muani te hi an zin a, ka ni nen chauh kan awm a ni. Naktuk hian an lo haw hman ka ring. U Muani awm lo ta chu tlemin ka nguai ve deuh a, a chhan pawh engkim ka tihpui thin a nih vang a ni. Ka inthlak sawk sawk a. Zana chhuain ring sain ka insiam a ni. Ka room atangin ka chhuak phei a, choka ah ka ni chuan dawhkan a lo kir der tawh. Ka thu a ngawi rengin chaw chu ka ei zui ve nghal mial mial a. Ni zanin chu kal duh lawkna ka nei a i rem ti em? Chaw bar pahin ka zawt a. Khawiah maw? Hmeichhia zan chhuah hi a mawi teh chiam lo nia. Bakah tunlai khawvelah phei chuan Thil him lo ber te zing a mi ni. Thil sual va ti lem lo mah ila, miin min hmuh dan hi a tleu tlat thin a nia. Ka ni chuan a ti zui nghal zet a, dil chhuah chu a huphurh awm chek chek hle mai. Mahse ni, ka thiante ho in an tia, bakah kum 20 ka tlinna tur a nia, ni dangah pawh ka dil ngai chuan loh che hi. Ka hria, mahse i Umuani leh i pa nawm loh hi. In duh chuan kan inah hian lawm mai ula. Ka lo tiam tawh sia lawm, aw ni! Tho chhuakin a awmna lamah ka phei a, tawn vei takin a hnung atangin ka kuah fiam vel a. Aw le tha, rei suang che. Teh reng mai, dar 12 hma chuan ka lo haw sa. Dar sawm. Aw le, ka kut ka sil nghal sawk sawk a, dawhkana ka bag lian lo tak chu hum chhuah pahin kawngka bula ka scooty helmet leh chahbi chu ka la chhuak zui nghal zet a. Chaw hi ka nin a rawn ti a, ka puar! Vei lem lo zetin ka kut chu ka vai a, ka scooty garage a ka lak chhuah rualin ka phone ah text a rawn lut zui nghal phat a. Hey, khawngaih awm! Muansangi text a ni. Ka lo chhuah dawn chiah, khawiah nge? Ka chhang let a. A ngaiah lo kal vat rawh, a tih rualin ka scooty ka ti nung a, ka phone ka ak tha a. A hma kan lo awm fo tawh thinna lam chu ka pan zui nghal thuai a. Aizawl khawpawn lam deuh a awm a ni a, ka nawm thinna bul atang chuan Aizawl khawpui eng ut pawh hmuh thei a ni. Rei vak lo ka tlan hnuah ka thleng nghal thuai a. Thingbuk hnuaiah ka scooty chu park thain ka helmet chu a seat hnuaiah ka dah nghal thuai a, ka sam tuai mam thuak thuakin min lo nghah thapna lam chu ka pan zui nghal zet a. Music hot zet mai play in an lo lam suau suau tawh. Birthday girl a lo thleng e! Ring zeta ruatin a tih rualin ka nui sak a, ka zawm zui ve nghal thuai. Zanin chu i lang tha khawp mai, ka beng bula rawn ti a, music a ring bawk nen thusawi inhriat pawh tawn a har khawp mai. Ka lawm, U Ruate hi rawn la kal lo mi ka van hmu lo ve, ka tih zawm nghal pat a. Ka thlen rual khan ka melh nghal vat a, a lo thlen tawh ka beisei tehlul nen a lo awm miah lo. Mahse awm ka ti hran pa chuang lo, a hna ah buai ve thei em a tin ni. Ka lo kal dawn a tih hi chuan ka lo kal mai thei a tihna ah kei chuan ka ngai. Tlem chuan ka nguai ve deuh, mahse tih theih nge awm chuang. I bialpa ve lah hi a ngaihsak hlawl lo che. A buai vang alawm, a thla vang hauh nan chuan ka ti a. A buai chu thuhran lo kawl ve tal tur che alawm. Bakah hetiang hun pawimawh ah te hi chuan hun te pawh insiam ve sela. He pa hi chu ka ring thei hlawl lo. A chizia te hi ka ten ru riau. A upa tawh ropui si. A biar ken lai chu tlak pap a. Vak vak a che ka ti sam et ringawt. Ania lawm tar hur anih kha. Khatiang in kum a inthlau ropui si. A hmel te hi a hur hmel hliah hliah. A la tih zawm zui zel a, a thusawi chu huat ka tum na a a rui tawh em a, a sawi liam ve mai mai a ka ngaihsak hmiah. Ka kal hrang lawk tih pahin kan awmna piah deuh lam chu ka pan phei a, U Ruata number chu hmet chhuakin ka call nghal thuai a, a phone a la lo, ka call nawn leh a, a inring ral leh thak a. Thawk la hakin ka bula thing ding chu ka ngheng nghet thuai a. Keimah dik lohna eng emaw a rawn awm tan a, ka tawt nghal up up a, thawk harsa ti khawpin ka awm zui nghal ni maiin ka hria. Ka awmah ka kut ka nghat a, ka thaw chhuak leh hawk thin. A tawp nan tiin ka call nawn leh a, Hello. U Ruata aw ngeiin a rawn tih chuan ka thaw huaiin ka hria. Duat ka lo nghak reng tawh che nia khaw ngei awm. Ka buai lutuk a tih rualin a phone a hmet tawp zui nghal pat. A tha tih tel ka hria ka lawm tho e ka ti rilru a. Hey lo phei ta che mawle. Enge maw khatah i tawm chen reng ni? Lawmin a rawn tih rual chuan ka phei zui nghal zat a. Ka birthday zan mah ni se ka va hlim lo kher em. Ka kiangah hian u ruat a awm ve se chuan a nuam deuh tur a nia. Tih tur tam tak ka lo ruahman lawk ve tawh teh reng nen. A chang hi chuan ka lungawi lo ve thin. Mahse chu chu ka thu ni si lo. Zanin hian tumah dang ngaihtuah loin han chen ve ta che mawle duat. Lawmi bawk chuan Zuno min rawn dawm tir zui ve leh nghal zat a. Engkhaw sawi set set lovin ka tlak nghal pap. Umm, tlem chuan ka zia deuh tih pahin ka nui sak a. Ruih em em lutuk a in erawh ka tum lo. A chhan pawh lirthei khalh haw leh tur ka ni tlat a ni. Ka ni strict em em i phei chuan min lo man chhuak nghal a ni mai. Ka ni hi chu mit pathum a nei ka ti thin. Hmu lo mahse a hre vek a ni ringawt. Kan lam a kan zai a, ka tum aiin zu pawh ka inhnem tawh. Ka phone phawrhin u Ruata ka call nawn leh a. Hello? Hmeichhe awin a rawn tih rual chuan ka rui zawng zawng ka harh nghal kawkin ka hria. Ka taksa hi a sa chhuak nghal pap pap mai. Tu, tungei nih? Ban chap chuan ka ti a. Tungei nih zawk a? Keimah maw? He phone nei tupa hi lo ko vat rawh. Tu hmeichhia nge maw i nih le? Lalremruata chuan ko vat teh. Vin tuar hian ka ti zui nghal a. Ka thinrim lutuk chu ka puak keh mai dawnin ka hria. He pa hian min kawp anih chuan a chak lo ngawt ang chu. Min ngaidam teh nula, phone neitu hi a awm lo tlat mai. He phone hi kan inah a theihnghilh a. A ni maw khawiah chuan nge maw i awm phiang sena zawngi? Vin zetin ka ti zui nghal zat a. A bialnu maw? Tu hmeichhia pawh ni se chak lo ve khawp ang chu. A secretary phone neitu a awm lo. Hello hey hello! Phone a dah nghal hmak hrep tak chuan. Engdang ka ngaihtuah thei tawh lo. Ka scooty ka ti nung a ka tlan chhuak nghal nal nal. Hey Rebecca khawngaih kal dawn? Sangtean a rawn tih pawh chu ka chhang let thei tawh lo hrim hrim. Ka scooty chu chak zetin ka khalh a, ka helmet pawh ka khum tawh lo hrim hrim. Ruah rawn hmi deuh sang sang lah chuan ka hmai chu a rawn theh deuh ser ser leh nghal a. Engemawni hi ka rap a, ka scooty ka herh kawi nawk a. Ka tluk rualin lei ka hrut zui. Ka scooty trek deuh chhuai chu zan themah chuan lang sar tak a ni. A indicator light chu engtin nge ka lo hmeh hman pawh ka hre lo, a lo ri vat vat mai. Hmanhmawh zeta inbeng fai sawk sawkin ka scooty awmna lamah chuan ka phei a, ka tunga ka off nghal thuai. Tanpui ngai em? Mipa aw thum lampangin thingbuk hnai atanga lo tihna lam chu ka hawi phei nghal ha a, mipa sang leh pian fuh zet mai, sam dum deuh hlap mai leh hmai ki van t-shirt dum ha chuan a lo ti a. A ban te lah chu a mawi tawkin a sek a, a kawng lah chu a fek deuh rat tih hai rual a ni lo. Mipa zawnga pian thiam ber chu ni ngei ang. A rawn phei zawngin a sam bu tha zet chu a tuai chho puat a. A mit maw fiah kak leh tuipui ang maia thiang chu ka melh ran. Hmeichhe te zawk zawk ka ni lo. He pa zet erawh hi chu ka la chho en ha mai. Fit ruk leh inchi hnih vel chu tling ngei ang. Ngai lo, bung nghutin kan ti zui nghal pat a. Khai pem ania tih pahin a phone lai chuan min rawn chhun sat a, ka kutin ka lo inhiah nghal vat. Scooty chu khalh leh mai ka tum a, mahse a nung thei ta hauh lo. Ka hmeh nun leh dawn pawh chuan a nung thei tawh miah chuang lo. Ka phone la chhuakin sana ka en zauh a, zan dar 12 ri der tawh. Ka ni chuan min van tir ri thei dawn chiang kuang tak em. Min chhuah hauh lovang. I scooty chahbi min lo pe teh, chu pa chuan a tih zawm nghal zet a. Nga tan mai ti lo, chhum hmuk chuan ka ti a. Humm. Mamawh lo ni la ka dil dawn che mi? A sawi rualin a pawt thla nghal hmak. Ka scooty seat hnung a hawng a, ka helmet a la chhuak a, ka lama rawn panin a rawn kal a, ka helmet chu min rawn khum tir nghal zui a. Helmet hi khum tur a siam a ni, scooty hnuaia dah tur ni lovin a ti chhum hmuk a. Hah, vel chi chuan a, tu phiangsen nge maw i nih le? Tawngkam duh tui lo zet chuan ka ti a, ka thinrim laklawh tawh tlat. I hriat chu enge tangkai vak na? a ti hmuk a. I duh leh sawi lo la, Zoremsanga ka scooty bih chung chuan a ti zui nghal a. Ka phone light chu ka on zui ve nghal zat a, a scooty bih lai chu ka chhunpui ve nghal zat a. Hawi leh ka au chhuak nghal thawt. Eng eng enge thil dik lo thleng a? Zoremsanga tia koh tlangval chu rawn ding nghal zawt a. Enti che ka scooty ran nasa zia hi. Hawi hi ka ni chuan min hau chiang ngawt ang. Niminah chauh ka lei thar asin mawle, entia rawng te hi khawk vek ania. A rawng khawk lai te chu dim fe in ka chul a, ka birthday present atana min lei asin mawle. Buaina thuah hnih mai pawh ni lo thuah 70 ka tawk dawn a ni. Ka ni in ka haw tlai vang leh scooty ka tih ran vangin min hauh chu sawi loh zu ka la inzui. A dawtah ka pa in min hau leng a, U Muani pawn Min hau dawn hrim hrim, mahse ani chu scooty vang ni lovin a haw hma ka lo party san vang aniang. Rui chungin khalh lo ni la hetiang hi thleng tawp nang, zawi sup chuan a ti a, ka hre hman chiah. Engmaw i sawi a? I hriat kha? A ti chhum leh hmuk, mipa in la vei lutuk hi chu a. Rim chu i hria em? Ka tih zawm nghal zet a. I zu rim chu hria e, a rawn ti leh kher. Ka thinrim zual sauh. Bawng lutluk a lu lian i nei a, sai hnar tluk hial awm a mawi hnar i nei a, chuti chung pawh chuan i hre lo a maw? Kawng dawm ha pah chuan ka ti a. I sazu hnar te reuh te pawhin i hria anih chuan engah nge maw ka hriat lo ang le? Enge maw i hriat a i chal tlai em em mai le? Vin zet chuan ka ti leh a, min chhang loin ngawi reng chuan kawng kawng lam pan chuan a phei a, bike a lo dah reng chu niin a ti nung a, a rawn khalh chhuak a, ka hmaah tak chuan a ke lehlamin inrah khalh ranin a rawn ding a, Chuang rawh, bung nghut chuan a ti a, Engvang ngawt chuan maw? Ka lo chhang nghal thuai. I scooty hi a nung thei lo ang, a petrol a boral vek. Tuna i haw theihna awm chhun chu ka bike a chuan chauh hi ni. Ka mita en ran chuan a ti a, ka sana ka en leh zauh a. Dar 12 leh a chanve a ri tawh. Ka phone a rawn ri zui nghal ral ral a, ka ni a ni, ka la angem? Nge la lovang tia ka inngaihtuah laiin ka phone chu rawn thi leh nghal hmak. Duh lo viau pawh ni la tih theih ka nei lo tih ka chiang a ni. A bike chu ti nung a, engmah pawh sawi tawh lo chuan a bike ah chuan lawn mai ka tum a, a tlan sawn dat a. Enge maw i tih le? Ban phar ha chuan ka zawt a. Ka bike ka chuang tur te reng rengin an hming min hrilh phawt angai, nui suk chuan a ti a. I fiamthu? Thle bakin ka lo ti a. Teuh lo! Min chhang nghal. Rebecca! Rebecca lo ti ve a. Lalrinkimi! Umm. Han inhmelhriat tha lei la. Ai, ka hming chu Zoremsanga a kut a rawn dawh ha a, ka beng thak a, a bike ah ka lawn zui nghal zat. A nui deuh suk thawm chu ka hre thei. Lawk saw! Bike atanga chhukin a helmet a bike a khai chu ka la a, ka chezia chu phawk fein min lo en a, a helmet chu lu a min tih dan ang chiahin ka khum tir zui ve nghal. Helmet hi khum tura siam a nia, khai tura siam a ni lo. Cho tih hriat fein kan ti zui ve nghal pat a, a nui suk ringawt. A nui ka hmuh rualin biang sum a nei deuh tih ka hre thei. Mahse chiang lutuk erawh a ni lo. Uluk taka enin a lang chang chang a ni. A bike ah chuan ka lawn a, kuahin inthlahrung fe hian ka chuang bawk. Ngawi rengin ka ban chu rawn ban a, a kawngah nghet zetin min indawm tir zui nghal a. Hmeichhia bike atanga phur tla nih ka duh lo ania a ti tham tiak. Ka ngawi reng a, a bike ka tinungin chak zetin khawchhung lam panin min tlanpui nghal ta nal nal a. Ka scooty chu hnutchhiah ka duh chiah lo nain han khalh haw theih zia zang a ni bawk si lo. Duh lo hle pawh ni ila ka dah angai ni. A bo loh nan erawh tawngtai uluk fe angai ang. Ruahla chu sur ta mai lovin a hmi seng seng a, hmaiah chuan a rawn theh leh ser ser thin. Ka kut lehlamin ka dawmna ka thlah a, ka helmet glass chu ka kai thla zauh a, a ngai te ang bawkin ka kuah zui leh nghal thuai a. A hnung chu a lum nuam ham ham khawp mai. Bei thlapin a thinpu chu ka ngaithla a. Helmet ka khum bawk nen chuta karah bike chuang kan ni a, thi deuh thli thaw deuh vuk vuk bak chu engmah hriat a lawi ka nei lo. Ka hriat leh awm chhun chu a rim pa hrak leh a perfume rim tui zet inpawlh zawn nei rim nam zet chu ni mai. Khawilaiah ngeinawm a bike tih din rual chuan a ti a, hriat loh laiin khua kan lo lut der tawh. Kan awmna atang hian kan inhi hla vak tawh lo bawk nen heta tang hi chuan ka haw theih mai ka inring. Bakah in thleng thleng inthlah tir chu tlawmah ka la ve det. Kan in a hla tawh vak lo keimahin ka haw tawh mai ang tih leh chhuk ka rual nghal zat a. I chiang maw zan a rei tawh hi a ti sup a. Aw ka tha ka lawm zo Remsang. Remsang a mu le a rawn ti leh zauh a. Ka lawm e Remsang. Keipawh ka lawm e Rebecca. A bike ti nungin a tlan a, pen thum vel awr ka pen ang tih a rawn tlan let leh a. Rebecca a nui suk a, a tlan zui leh nghal nal nal. Engmah pawh ka sawi thei lo ka nui ringawt, kan in lam ka pan ding nghal a, kha pa ang kha ka la tawng ngai lo, a mizia mak khawp mai, a zak lo ka ti dawn nge a tlangnel ka ti dawn pawh ka hrethiam lo e a. Za lo zetin ka nui hak a, Lalruah dika te inzawn ka thleng chiah chu ka nui tawp chiang rapthlak. Eng emaw ka ngaihtuah chhuak a dim fe in an in gate ah ka lut tham tham a, an garage chu uluk fe in ka thlek a, rin ang ngeiin motor a lo awm lo, he mihring hi chu a van chak dawn lo rua em, lal ruat dik leh zawi sap hian ka ti a, kan in gate a ka lut tur chu ka chil ka lem khalh mai, ka ni hmai sin hmuh chu ka hup phur a ni, min hau dawn tih chiang takin ka hria. Kawngka ka hawng chiah chu ka ni in thinrim hmel fe in min lo melh a, ka inthlahrung chu hnuai lam ka melh chhal. Mahse hmel awm dan a rawn inthlak hlauh. Rebecca engtin nge chalte kha pe ma? I biangah lah chuan thil a kai zui. Mamtei tha em? Zawl dawh leh min ngaihtuah tih hriat tak hian a rawn ti chhuak hram a. Ni, ka accident a, ka helmet phelh pah chuan ka ti a. Maw? I na em? Khawiah engtin nge scooty in maw? Khawnge scooty? Pawn lam en deuh ha chung chuan a ti a. Ka scooty chhiah a ka hnut chhiah ni lo haw hma ka tum a mahse ka hrethiam e, hetiang ei awm ka hlauh vang hian a lawm chhuah ka phal loh thin. Han chawl hahdam rawh, i mut hmain insil la i pem kha damdawi ka hnawih ang che. Ka bu nghat a, ka room lam ka pan ding nghal thuai a, room ka luh rualin ka khum bula plug ah ka phone ka charge nghal zat a, ka darthlalang a ka in en chiah chu rin aiin ka thawmhnaw lo tet nasa ka taksa erawh a tlang lo, ka jacket hak chu phelh sawk sawk in ka bula balbawm ah ka vawm lut nghal a, chutiang bawkin ka kekawr hak lai pawh pawr fup mai, ka tawnzau leh kekawr te nen chauh chuan bathroom lam panin ka chal kak deuh leh thei vel chu ka va hru fai ta a. Beneit ka bela ka inhrufai zui nghal thuai thuai a, ka phone ri ral ral ka hriat rualin ka khum awmna lam ka pan ding nghal thuai a, ka en chiah chu ka meng nghal kawk. U Ruata call ngei ni, ka pick nghal vat. Hello Bawihte, call tlang i van har em em ve? Zawl dawh fe hian a rawn ti a. Zawk zamah che chuan, nangmah kha vawiin zan nge ka call tawh che? Enge tunah tak min rawn call leh dawk dawk si a? Vin zet chuan ka ti zui nghal zat a. Thinrim lo la hna ka buai alawm a ti sup a. Tunge hmeichhia phone lo la tu kha ka tih zawm nghal zat. Kawngka rawn hawng la engkim ka hrilh fiah vek dawn che nia. Maw? Kawngka a? Umm, in in kawtah ka ding. I ni a mu tawh tih ka hria lo hawng vat rawh. Thil tha deuh ka lo keng a nia. A phone a dah zui nghal zat. Ka room atangin ruk ruk tum ni awm hrimin ka kal den den a. Ni, a ni i mu tawh ami? Min chhang lo. Hmanhmawh zetin kawngka pui lam chu ka pan phei a. Kawngka ka hawng zal zal a. Ka hawn rualin ka hmu zui nghal zat. Kawngka ka kalh rualin ka hnung lam zawngin min rawn kuah a, ka hawi let a, ka ni room lam ka melh nghal zak zak, min hmu nih chuan ka thi ni mai. U Ruata hi kei aiin kum 15 dawna upa a ni a, hna nei tawh nghe nghe. Ka thiante chuan Val Senior-a ti ten an ko fiam thin. Min ngaihsak a, ka duh engkim a hre hneh em em bawk. Mahse a buai deuh thin avang hian hun erawh kan duh angin kan hmang tam thin lo. A changin a lo kal dawn tia sawina ngei ngei ah pawh rawn kal lo a, a chang leh sawi lovin a lo lang leh thut thin. Ka room ka thlen rualin kawngka ka kalh nghal vat a, ka khum lamah kan inzui phei nghal zat. Ka ngai lutuk che, zawi sup a ti chungin min rawn kuah a, ka inla hrang nghal thuai. Tunge zanin a i phone lo la tu kha vin lek lek chuan ka ti a. E, ka secretary nih kha ti sam et, min rawn kiss a tum zui nghal zat. Ka awi lo. Engvanga lo la nge ni a? Thu tak ran chuan ka ti a. A ho emai nuam deuhin hmang zawk ang. Tu pawn lo la se ka hmangaih chu nangmah chaw lawm i nih. Min hmangaih lo. Ti tau tih hriat tak chuan ka ti zui a. Nang pawn min hmangaih lo a rawn ti zui ve ringawt. I tan engkim ka ti a, ka hmangaih lo che a i la ngai emaw? Lo kal rawih tihna apiangah ka lo kal ziah a, ti rawih tih piang ka ti bawk. Thian mipa dang kaw mi phal lo a, ka phone te saw en rawh. Mipa dang number pawh awm lo ang. Chu chu ka hmangaih vang che ni dawn lo ami? Khumah ka thu tau nghal hnawk. Ka hria mahse min hmangaih tawk lo. Ka hmangaihna che chu engtianga ti lang tur chiin nge min phut a? Ka tan in pum pek rawh. Ka bula thut pahin min kuah pah chuan a rawn ti zui nghal zat a. Maw, i sawi awmzia chu mutpui tur chiin min duh a maw? A ban ka paih thla nghal hnawk a. Aw Bawihte, ka hmangaih che a, i tan engkim ka huam ti rawh i ti apiang ka ti ang, nang pawn ka hmangaihna che hi nem nghet la ka duh. Min rawn kuah zui leh nghal a. Ni lo a theih loh, hetiang thil hi ka duh lo. Ka nupui ni duh ni lawm ni? Aw mahse, sawi zawm tur ber pawh ka hre tawh lo. Anih chuan ti mai rawh, hei bak ka sawm lo ang che vawi khat chauh ni mai. Ai ka thei lo, ka hmangaih che mahse hetiang hi chu ka thei lo a ni. Anih chuan min hmangaih lo tawp anih chu. I ti dawn lo anih chuan kan inthen anga ni mai lawm. Chuan ka nupui ni lo kum khua ang, a tih zawm nghal zet a. A nupui nih chu ka duh ber a ni. A hlimna hi ka duh bawk. Chumi thleng tur chuan engpawh tih ka huam a ni. Ka hmangaihna hi a ringhlel a nih chuan a fiah nan eng emaw chu ka ti ngei tur a ni. A tha lawm i duh ang chuan ka inpum pek ang, mahse i tan vek a ni tih hria ang che. Ka sawi rualin min rawn kuah a duh thawh zetin min fawp nghal tawn tawn a, ka lo chhang let a min chawi kang lawp a, min fawp zui nghal char char. Khumah min chawi pheiin ka chungah a buk ran a, ka malpui vel te chu kut lian zetin a tham tawn tawn bawk. U Ruat! Zawi sap chuan ka ti a. Aw Bawihte! Aw khur dar dar a tih rual chuan ka nghawng vel che chu fawp kual a, ka kawng te zutin ka malpuiah bawk a kut a dah leh thin. Ka hlau ania tham chiak chuan ka ti a. Hlau suh engkim ka ti vek mai ang. A sawi zawh rualin ka kawr chu muang changin a phelh a, ka bra hak lai phelh lehin min fawp zui nghal nawk nawk a. Ka taksa chu zawi muang hian a danglam a, engtin tak nge a tih ka hre lo, ka hlauh ruk em em chu nuam ka ti letling tlat tawh, ka thaw ka rang a, ka taksa rawn sa pap pap a, ka thlan fimin min bual nghal zawih zawih. U Ruata duhthawh taka ka kiss lai chuan eng emaw thip zawk hi ka hre zui nghal zat, ka then nghal sak bawk a. A na mi zawi sap hian a ti a, ka chhang thei lo, ka bu nghat ringawt a. Ka ring thei che ngem U Ruat? Boxer chauh ha in ka bulah ding a. Kei erawh chuan underwear bak engmah ka ha lo puan erawh kan sin a, teh reng mai. Tuma hnenah sawi suh aw ka ti sap a, kan inkar thil a nih hi khawiah nge maw sawi se min tih le? A meizial nawr hlum pahin min kuah a, ka chala fawp zauh a, ka sawi ve mai mai, ka hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che, ka hmuiah a fawp leh zauh a. Ka pu min discount rawh. Workshop neitupa chu tlawn tih hriat takin ui naute melh tak hian ka melh a, Sanga ai tlawm chuan ka tawlh thei tawh lo. Na ka pu, ni dangah pawh midang ka siam tir ve ziah alawm, hetiang zat zat a ni lo tih ka hre ve vek a nia aw, ka ti zui ve nghal zat. Tukin hma lutuk takah ka niin min kai tho a, zingkarah ka thiannu Lawmi nen ka scooty chhiatnaah kan va kal nghal a, kan va la chhuak a workshop ah ka tlanpui nghal nal nal. Ka sil em em mai bawk si, nizan ka accident na pawh ni ta ve ang. Umm, accident chi hnih ngawt alawm ka tawh tak ni. Midang chu va siam tir rawh, sanga ai tawm chuan ka thei lo ni tawp. En ta che a rang nasa si. Engtin chuan accident pui che ni maw? A rawng kah manah hianin mi chuan sang hnih ten la nia. A dang siam tur a tam, ka khawngaih che a ka ti tlawm mai mai nih hi. Min en ran chuan a la ti zui leh nghal a. Ka pu, khatin ti lo la, sangli talin min hniam la. Ka la dawn hram, mi dawn vel hi ka ching ve hrim hrim. A nih Sangli zanga bak chuan ka tawlh thei lo ang, i duh lo nih chuan pui ka ti bik lo a ti deuh hmak. A nih leh tha lawm, engtikah nge i siam that thei ang? Phone hmeh mawlh mawlh pah chuan ka ti zui nghal zat a. Kar leh ah, kar leh ah a! Ka meng nghal kawk. Ka siam tur zawng zawng hi en rawh, two wheeler ho chu kawk kual a. Awle tha e, Carly ah chuan ka lo lam mai ang. Workshop atanga chhuakin Lawmi nen chuan kan kal dun hnak hnak a, WhatsApp ka open a, tukina u Ruata ka text na ka en let a, min reply miah lo. A sin pawl vat tih erawh ka hmuh hmaih lo. Tukina pawh ka call leh a, mahse la miah lo. A buai nih ka ring zui nghal zat a. Hei nizan khan i ngei haw hmak a Lalrebek, ka thiannu chuan a rawn ti a. Emergency! Phone hmet reng chungin ka chhang a, Eng emergency maw? U Ruata bung nghutin ka chhang ringawt. Min en teh, ka hma min rawn kal khalh a, ka phone en lai chu a rawn la hmak a, U Ruata ka text na zawng zawng a chhiar nghal vek. Khawi maw lo la teh, ka phone chu ka ban a, a dah sawn hmak. He nu tak hi chu engkim hi hriat ve tum a, a awm ve tho mai ka thian tha ve ber a ni a, a lakah thuruk ka nei ngai lo, ani pawh chutiang thoin thuruk a nei ngai lo. Hei nangni hi! Phone a en mual mual a, phawk fe chuan min rawn melh a. Enge khati vaka min rawn melh a? Nang hi nizan khan eng thil chiah nge thleng sawi rawh. In mu dun chiang alawm tiraw? Vanlal Rebek engmah zep suh aw. Ngun fe in min en ringawt. A pawi vak ami? Nang pawn i ti ve tawh tho alawm. Ka phone pawh thlak hlawk pahin awlsam fe chuan ka ti let a. I van a tak! A phone a rawn ri a, pick a. Ka phone chu u Ruatan ka text reply em tih en tumin ka check leh a, mahse min reply lo. A last scene erawh 12:24 pm ni chin mai a ni. Engvangin nge min reply miah loh tih chu ka ngaihtuah a ni. Hey Rebek ka haw lawk angai ka kal mai ang tih leh Lawmi chuan tlan a rual nghal a, a mawng pheh ka hmu hman tawk a ni. Kal mai ka tum lai tak chuan kan piah deuh a, restaurant ami chuan ka mit a la zar mai. U Ruata ngei a ni tih ka hai lo, ka nui sak a, va pawh phei mai ka tum a, hmeichhe dang a kianga ka hmu chiah chu ka ding chiang kher mai. Dawr phen deuh lam chu ka pan a, an thil ei lai chu uluk fe in ka en a, an innui a, an inbiah a, An inhaw lo tih chiang takin a hriat. Ka rilruah zawhna tam tak a rawn lut zui nghal zat a. Sawnu sawtu hmeichhia nge? Khawia mi nge? An inngaizawng em ni? Hmanzana a phone lo latu a bialnu anga insawi kha ni thei mai angem? Innuih var var an inbe lai ka hmuh chuan ka thin a rim zek zek tawh. Ka phone ka phawrh a, WhatsApp ah lutin ka va text zauh a, a phone a bih zauh a, a titi zawm leh nghal hmiah hmiah. Chu chuan ka thin a ti sa phat mai ka call a. A phone in ring ri pawh chu ka hre thei. Mahse hmet tawp zui nghal hmak. Ka thinrim chuan ka phone zui leh nghal a. A phone line pawnah chuan a lo chhuak a, ka lo biru nghal thuai. Hello. U Ruat khawiah ngei awm? A sirah ka biru reng tih a hre miah lo. Ka buai office ah hna pawimawh ka thawk. A tih rualin a phone a dah zui nghal hmak a. Ka phone dah rualin ka mittui rawn sur nghal zawih zawih. Engtin nge khatiang dawt chiang lutuk kha hniak phawi miah lovin a sawi theih? Ka awm ve tih hre miah lo chu nia. An awm dun lai chu ngun fe in ka en a, va kal a, hmaichhan a va chhuah chhal nghal chu ka chak a ni. Mahse mahni mawng hlim tur em chuan ka inphal bik lo. An ding a, khawi lai emaw pan an tum tih ka hrethiam nghal mai. Ka lo biru nghal thuai a, U Ruata chuan chu nu darah chuan kuah in a car a chuan tir a, an tlan zui nghal hmak. Ka piah deuh lawk a taxi awm chu ka phar a, zui turin ka ti ve nghal thuai a. Rei vak lo hnuah hotel pakhat kawtah hian an ding a, taxi fare ka pe a, inchhung lamah ka zui lut ve nghal zat a. Eng thil pawh thleng se, vawiin ngei hian ka mit a hmuh ka duh a ni. Thil tha lo ber leh ka hlauh ber thil pawh thleng dawn mah se, ka hmachhawn ang tiin ka inseh ruh sauh sauh a. Rei vak lo hnuah room panin an chho dun a, room an luh rual chiin an room awmna kawngka bulah chuan ka ding ran tawh. Hlauthawng. Mangang leh rilru buai fahran chuan ka vei kual sek a. Engtiang takin nge ka han tiang tih chu ka ngaihtuah ber leh ka ngaihtuah chhuah theih si loh chu ni. Awle tha e, a nih nih kan ni tawng a ni mai. Zawi sapa tih rualin kawngka chu ka hawng nghal thuai a. Lal ruat dik leh, hetiang hi mawi lo ni a, ka rin ang i lo ni lo khawp mai. Hetiang hian hmeichhe dang hotel a i hruai kual vel a maw? Engtiang taka mipa tinawm ngei ni a? Vin zetin a mit a en ran chung chuan ka ti a. Rebecca eng thil ngei rawn tih? Phawk fe in min melh a, ka hawi kual chu mipa dang panga vel an lo awm a, an hmel atangin an upa tawh tih ka hre thei mai, pakhat phei chu a sam tuak a var vo tawh. Mister Ruatdik kan inhmuh tur hi mi engzat fako ngei lo hrilh a? An zinga upa tawh lam chuan thupe aw tak hian a rawn ti chhuak phung a, ka sa nghal hem hem a, chawp leh chilhin ka thlan fimin min bual nghal zawih zawih. Eng thil chiah nge ka tih hi? Ka dinna ngaiah chuan ngawi ringin ka ding tawp tawh. Ka chil ka lem khalh a, ka thusawi tur zawng zawng pawh ka thluak atang hian a mang vek ni berin ka hria. Ka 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 tih palh lutuk ban chap chuan ka ti a. Mister Ruatdik kan inbiakna hi chu remchang dangah kan chhunzawm mai dawn nia tih rualin an chhuak nghal vek. A kalpui nu pawh khatiamin an chhuak fai nghal vek. Kei erawh ka dinna ngaiah ka ding tlawk tlawk. Eng thil nge ti nia in hriat a? Vin zetin U Ruata chuan a ti nghal thawt a. Tipalh khanu nen khan kan i khanu a? Khang mite kha tute nge nih ti hria em? Kan company investor tur te an nih kha. Kha mite hmuh tum khan thla thum tal tawp hun ka hmang tawh. I rawn ti chhe ta vek a nih kha. Ka kun tlawk tlawk ringawt. Ka ka taxi reply bawk si lo a, zawi sap chuan ka ti zui a. I taxi ka reply hman bik reng hleinem. Hna ka nei a ka buai tih te hi hrethiam ve teh. Nangmah vanga contract kha ka chan a nih vaih chuan maw ka ngaidam ngai hauh lovang che. Min en rawh. Se chilh nak chuan a ti a, ka en zauh a, ka hawisawn leh nghal thuai a. Min en rawh a ti leh a, a rawn pen hnai a, a kutin min kuai dak hah a. Ka buainaah hian lo inrawlh tum tawh suh. Hriam tak hian a ti a, a kal nghal nal nal a. Zoremsanga point of view. No khat te chu min han thlit belh leh la mawle ka pu. Nula rui aw takin bartender hnena ti thawm ka hriat rual chuan ka hawi phei hah a. I inhnem tawh em ai nula, i chhungte phone sak tur chiin min duh em? Bartender pa chuan a ti a, mahse zawi zetin a lu a thing. Ka pu dar engzat nge ka lam a rawn hawi a, ka hmuh tawh hnu a angin ka hre tlat pek. Khawiah nge ka hmuh ka hre lo, mahse ka hmuh tawh hnu chu ni chiang alawm. Ni dawn tak e, nizana ka phurh haw hnu ngei kha a ni. Zanah hian a vak de de reng mai chu nih hi, engang hmeichhia tak chu niang maw?